chak tiang ramdai pasal tha sang than khu ma bungsom ni le pathum na thui po an tlan ma chuan an hmalama chuan silai apuak ta dot mai sangal te chu mumal lo set hian amual mong lama chuan an diam thata puat maya mual mong zum la ya chuan silai chu apuak le ta dot maya chu mi hnu rei vak lawa chuan an hmalama chuan apuak chhun zom le dota muam da aya ma dewa chuan anin aw khom tan ta a an hmalama silai rik na chu sang than khu mde chuan an pan ma sa a an va thlen chuan lian khothanga chuan ngal chang lian em mai chu alo kap alo ni a khatia sang than khu ma silai arik chi khan sarwal te khan an hmalam chu panin an ron tlana ama saber chu lian khothanga chuan lo kapin ka lo ang mai chuan alim tlang puat maya silai arik ta ka chuan sarwal te chu in her lokin vom khom ang mai chuan mual dung zui zong chuan an tlan hlom tarum rum mai kha ani a amual mong zum khana chuan sel thua male lian tranga an lo thu a an ni pahni chuan arwal deuh thaw chuan an silai an lo met pera valupa thang bila ero chuan an lo kal lo na tur ber khana chuan thut adu tlata wang chuan a thu a an lo tlo talo kha ani a thlang lama mi te silai apuak dot ti chuan lian khothanga chuan asaka chu a thel nge ni in a hria a aka na chu en turin a thutna atang chuan a chuka lei atum thleng chi chu asangal ka khana ron phin ta thut mai pasal tha le tuan rang tak alo ni hlawa lo zuang son ngal vatin ngal chang chuan aron pil thel thuaka rang taka le hoin sangal lo in hermek chu a han kap dot maya an in hnai boka sangal ron tlan le tur chi chu lian khothanga silai mu chuan a hnol tom tok tamaya alet ta hol maya han nguk deuh shrokin athi fel ta der mai khatia sang than khu mate an va thlen khan sangal lo le dreng an mu chuan an lom tlang hlom hle maya a thlang lama mi ho chu enge an ve ti hretur chuan an chuk khle ta ani an zuk thlen chuan pahnih ngot mai an lo kap thu ve boka tlangwal tlai rol deuh pahnih phei chu an lom lutuk chu an han kuk deuh ang roya sangal pahnih te chu sumnga le sumruk vel hi ani a thingtuai satin an omna thlanga luite a chuan chan turin an zon thla a han chho le in ngal chang lian zet chu zon lovin a bob le dar te chu phok hlokin luite a chuan an chuk puya tui hmuna chuan changpui hna satin an pha a an han chan leia chutia then khatin sa an chan lai chuan lo lama chuan tlangwal pahnih te chu tirin doron an han la a sa an chan zo chuan sa chu dorona chuan an thun mola chutia sa an thun lai chuan an chung zona chuan muvan lai hi a hram lo maya a hnu dewa chuan an omna chhak loka chuan thingza rawa chuan a futa lua mai lian kho thanga chuan thana khile muvan lai hi I hol thlato em ka hrelawa thang chua pa ni tur chuan ka nge anga ya nia a han ti chuan muvan lai kher chu alaka plo ani ti chu a in hre chuaka ani chuan thiante min du sakna chu khoi nge nar phalchi ani lawe ti in asilai chu a han la a han ve thema a fu na chu asang em maya mit han siai wangin uluk fe a tinin asilai chu a met puak ta chutia silai a puak tak dur hnu chuan muvan lai chu nun na nei lo ti hriat tak hian chunglama han kang deuh dorin aron vir thla chon tamaya chu charin a thian te omna chu a po thlale thuaya a thian te chuan an han en ve lai hlom boka asala ei tlak ani lo bok nen bu phau ve nan ti in a thla pahni chu han tanin asamim ipte a chuan ak ta a ti chuan sa chu phurin thlam lam chu an pan ta a an sa chu atam tham dewa wangin voi khata an phur zo thei lawa an voi hni hial ani an sa te thlam an thlen kim hnu chuan valupa thang bila chuan khaile helai thlam kot zol hi bu hi han atila rapui han zar hlua mai te ang a han ti chuan then khatin bu chu an zai ngala then khatin awawa mi mau chu an sa ta bu an lak nu chuan bu kung chu
an la le veka ti chuan thlam kawtah chuan rapui chu an zar ta a anin pe fel meu chuan ni po aliam tan ve mek to a rapui hnuaiah chuan meipui chhep ngalin zanri arel pa chuan sa chu an rep tamol mol maya sa an rep zo chuan zan lama tu atan thing ro an han la khom le ngal char chara kar lawa chuan thlam kawtah chuan an chhep vum ta thur mai sang than khu ma chuan nimin lama afarnu in khap libela zufang aron ken chu a han choi thla a an han thli a upato boka a fe a loi a om to lawa a tui chu a engkuk mai nen mau thaya chuan han thli in an han lem khal loma an in zo chuan thlam chara chang el na chu sa tin kot zol zaw la ya chuan an han pha a zo bu hui tui em mai chu an han khor khu vung maya alai chu hai khuarin sangal sa chu an han chung khule rum maya zo bu rim le sangal sarim chu ava in choi kher em chuta val upa thang bila chuan cho chu han barin sasang chu a han se mom mok maya atui hang chuan han tleu thala in a han rum deuh huta chuta midangin an bar tran ve ta valupa thang bila chuan kathu in oi chuan bu seng zo lama khian bu te han in thiar zawila kan vai hian kan ram chuak le anga tumpang le sazuki moi em mai a hminga po buan dim an ti thin chu a omna ka hria a ma se thu in oi lo chuan ka hruai ve mi alawang chau a han tifiam thu hloma an nui le dar hloma zanri anei kham chuan thlam kawtah chuan bu pol kung chu chap darin mun thum la ya chuan meipui an chepa sarep vilpa chuan thlam kawtah chuan an muta hloma atu ka tang chuan sang than khu mate bu chu an seng tan ta riaka seng an ni boka tlangwal pariat ngot an han intlar chu le an hma chu akuak hian akohem mayani sang than khu mate bu an seng zo chuan sang than khu mate lawa tanga an fe phak na ho chu fe masak nan mangin anu a an riana in sonin an lom ho bu chu an seng zo ta an lom ho bu an seng zo chuan thokmo deuh le mei thai le pachia te chu an khai chuak ze la sang than khu mate lom ho chu tlangwal tlom nga in an ron del ve zel boka akhua chuan bu an seng zo ta sang than khu maten sarual an thon darawang khan sarual laka po si pui khua chu an bu a him tlang pui hloma zaw then khata ngalmal lo chuakin an bu te chu lo ei tok om ve ma se atlang pui thu a chuan a him tlanga he mikum hian si pui khua te chuan bu an nga hlom hle a silai zon nei po an om nual ani sang than khu mate po chuan an kum ni ei nal chu an thar ve boka an thian pa suak nu na nu te po chuan kum chuak nal ei tur an thar ve boka bu an seng zawa ol po nei man meu lo chuan bu thiarin an buai le ngal chara chek buk te siamin zaw hlalam phei chuan tum ni ngot in chek lokin khuwa an thlen thei chau ani sang than khu ma po jing lama chuan khowar po ngak man lo chuan midang ruala bu phurzo man lo a hlo ema wang chuan mei cher nen aliam chang la atam hle maya an phak tok chuan anu le anaw zam boi po chuan an thiar pui ve boka anol puin bu phur an zo tan ti chuan sang than khu mate po chuan an thiar zo ve ta chutianga an bu te an thiar zo chuan an thian pa suak nu na nu te bu chu an thian thum sel thua male rilian atenen chuan ni khat chu ni lengin an zuk thiar pui le a he mini hian lian kho thanga te chuan chawmalama an bu chu thiar zawin chahnulama chuan an ron pui ve nge ani atu ka chuan lian kho thanga te in lama chuan leika puya chuan nilum hnung puak zong hian lian kho thanga chuan a chempui alo tat me ka buan thanga chu valeng phain an thian dun chuan an ti dun mola chuta buan thanga chuan thiana chak kan nora tang khan imi zia hi adang ta hle mai a sang than khu mu da thian hola kan no pan laia ta to kan mel ma en thin kong eng kima kan elberte an ni a tuna lem an laka izor ang le viau loya
sang than khu ma ai hian theina i nei sangin i din hun po asang de ya an laka nem viau tur ini emni i hnunga an tlan zar zar tura ka ngai laya ka thian le karin ber mai hetianga yom tamai hi amak kati pom thiam ahar katitlat thinani a han ti a lian kho thanga chuan a chem ta lai chu chol mewin kho chak lam hlatak chu a thlir wanga chuta ti hian alo soi ve thunga thiana i ngai dan chu adekin ngai dan lo nei dan tur tak po ani ome ma se kan no pan lai ta to sang than khu ma de thian ho hi kan ngei thei lovin kan ti buai fo thin kha ani a khati lai atang to khan tharuma po ka phak lo thina ti chuan kan han tlang wala hun rem chang mel reng rengin kan man hlela zolbu ka kanin buan pui tuma achak zia te kha kamak ti atling hial mayani min erlet vena anei ngai ho lova keini in an chiat na tur kan zon lai khan an ni chu kan tan an ding thunga an thiana chuan katan chak tiang ram daya khian anun na hlutak a hlana sin khati hun lai khan adu phot chuan kha katuar ai khatuar lovin keizok khian ka thi pha thei hial reng zo kani chutiang khop chuan katan hian an tha a dam taka khuwa thleng thei khan kan khuwa po thleng zo lovin a en kol mek anu le afarnu po ngei tua chang lovin katan anu na hlan ani ti chuan anu le afarnu po in thlaliam thei lovin a ruang dai chu chak tiang ram daya khian azal asin keini ina kan nei ve ho lo huai sen na an nei chu dikna an tan ngama atul huna la tlom an hre ngai lo tlom ngam tur khopin huai sen na an neya tharum tel lovin ka thin lung an hneya tharum tel lovin kanun min thlak thleng sakani seifa te kan in u naw na te lo ho chu soilo khotua lami mani khuwa mi ngei mai an chiat na kan du tlat na te kan eldan ril ruput mang ten om takte ka ngai tua chang te hian mani ka in sitin ka in ten hialani a han ti bo bowa chu thu a hriat chuan buan thanga chuan lian kho thanga chu sang than khu matelaka chuan a min chiang hle ti chu hre thi amin alo ngei san thin le an zui ber thin an thiana in thlak talutuk chuan aril ru kil taka chuan alai ana hle nge ani buan thanga engma sei chhun jom talo chuan khoinge tuk thuan bara hune ka han trin to ange ti in a tho ta thum thuma a ho konga chuan sang than khu mate chu engtin mo tak chuan thungrul dan a om chuan a ringa angai tu na ko mol chung chuan a ho talua lua maya sang than khu ma chuan arbon tu hnang lak pa chuan silai zena tan khom makung ro chu tlem honin kom thlanga sher kung ro chu azuk lak bela han phel sang ngal molin maya chuan a han tua zuya ti chuan a hol chu a han thur chuak le ngawa a ching al tengkhang nen chuan a chaw pola silai zen tur abuat sei zo chuan arbom chu ata chhun zom le tamal mala bom ni ngot chu ata zo le manani zanria cho an bar lai chuan valu pa thang bila chu lo lutin sang than khu ma hne na chuan zanin chu i thian te nen kan ina lo leng te u a lian kho thanga lo som tel bok ula a lo ti a chutia valu pa in a han ti chuan piram moi chuan engthil nge ni ta poi hei a omem ni ti in a lo zo the ho a valu pa thang bilala chuan han nui ke hui chung hian ka thu an oi e maya zan in chu ka han sai rui vak khlom te ang ka ti mole a lo ti du leka chu thu a soi zo rual chuan ka chuak le to ange ti in a in her vuta vaibel pak khului lui chung chuan aliam zui ta a sang than khu ma chuan a thian te chu zolbuk lama an ron kai tho arina wang chuan zolbuk lam chu apan masa a valupa te thu ngai changin an thu far hloma valupa pakhat chuan
khaile in lom nu ten an ngak rei to ang cheu an run sanga han chuang kai to u khai a han ti ta ka chuan zolbu ka tlangwal te chu tho themin lengi run sang kai tur chuan an chuak ta thliai hloma sang than khu ma chuan a thian tele lian kho thanga chu han ko sang devin walu pa thang bilan lo leng te u ati thu chu soin an walu pa thang bilate in lam chu an pan ta hloma thang bilate in an thlen chuan anaw te pahni chu lo om loin thang bila farnu sang teile anu le pa ho chuan an lo oma an ni ho an lo thlen chuan in chunga lu chu an han dila sang te chuan e khai keini in lama te in lo chuan kai le lo lu ro u khai ti in a lo chhon hloma an ni ho lu ta dia di a mu chuan thang bilapa pulian chunga chuan e khai wala te u ka han en chiang chewa kan khodai ngul te thiau ni cheu chuan a lo ti he ho a chuta walu pa thang bila chuan e kapa heng ho hi alom no pang thu oi ka soi thin kha an fel hloma sin ram tuk thla kan thlen huna I lo kan wa sak ve kang che min tia hei ti in a han nui hok hoka anu chuan oi o in u thanga la hi in chan chin soi lo reng hian a om thei lo maya in tel lo chuan a tlei lo ani ber himo a lo ti ve bai pa ya chuta walu pa thang bela chuan ti teu le leika pui do san lama son in ko mang u khai ti in leika pui lampan chuan anin zui ta thlia hloma thut mun te han rem felin thang bila chuan a o a han thian khura ti hian an thu chu a han keu honga mani lok khan kan pasal tha za sangan zuksi lama zukchal alu thu bin rila zuksia hian rei chambang lavin zong si mual lam apan thu asoi tel boka keila hian voi tam kalo hlo cham pui to a inaw te nen khan ve te reng u ati a naktuk lam hi in buat sei nan mangila nakdip lama chuak turin kan ram chuak do nem ni ti in kalo ngai tu dewa bula kan chek zo to hlom boka in phur zong te ani e mang chumo a han ti chuan an lo phur hle hlom reng maya chu tiang thu an han hriat chuan kal hlan mol chu an ngak lela munga hol ang zek an ni hial to ani ti chuan an ri na tur lam chu soi kai zelin walu pa thang bila chuan khau pui ramatang hian lu tila thil thek ngo le zong si ram tlat pol thein ria buk sual ta ila kan bei sei ber zukchal chu alo chuak ta lo ani po in khilai khizong satin hun ngang ani a khuanu khian katonga abeng min chut ngong sakse kut beng em chuan kan ho lo ber tura kanga yani a han ti chuara chuta thaulokin in chunga chuan avaluta aron chuale chuan khonge zanin chu nula ina leng hon ar khuan nu a thukhomuangam lo ho hi lengi run sang kai lo tlang dial mei teang o ti in zubel chu alo choi chuaka an zubel chu indo chok dia tin an han khiat khal hloma an dot tam tiala an lupo akai chhotan ta tong chu anin chu lei hlom to a riliana chuan hei tun ma zonga in ko ngai hlei lo kha sang than khu mateina zamboi aom tak china hian kanlal fanu ngur pui hian akom ngei tariau maya ati man chau ti chuan walu pa thang bilan zubel uluk fashana tuk khum sai ngara adot lai chu a hip sa nen lam chuan a phu ta thot mai le chu zet chu an bahlim pui em lian kho thanga po chu nui hak khakin chu tiang te alo om ani mo a han ti chuan riliana chuan phur fashion hian ni ang chu mole helaya hian lalmak pa tur a thu ve ti na ani chu a han ti le zet zong an nui ta tlor maya chuta sang than khu mala chuan enge mo kanaw nen anin kom ani ve maya ke nen enge kanin nam hnoya soi lo ani chu i soi
ti in an zu dawn fung chuan rilian a chu a han khawng ang vawka chuta valupa thang bela chuan chulam chu kei kalo hre ho lawa makka ti zawk chu thuam a hian raviso a ho viau emaw kalo ti thina in thian pa suaka a om lo china hian thanga hian avil deuh ta der chu ania thian du ne ti lo hian ngoi reng hian in lo in bum lek zawk nge ni chu le kati nui hok tot dot pa chuan a han ti ve a chuta sel thuam a chuan lian khaw thanga mel zuk chung hian thanga chuan ravinu alawma vil alo ti le zet chu ko ro rual ang mai chuan an tre ta hok mai an nui chu a zatlang hlom ngang ni tur ani chutia hlim taka zan hun an hman lai chuan leng hon ar chuan alo khuan hnan ta thliai ti chuan zolbuk lampan chuan anin zui ta khat hloma atuk chu inbuat seinan mangin silai hlote an deng hloma sang than khuma ero nimin lama alo inden lok to awang chuan zingkara chuan puma silai mu tur thir chu chumumin tuk thuan ei khama chuan an una vin daya thing an phura zamboi chuan ka ungur pui hian i chanchin hlir hi a soi thina vo in po ikal ve man don ti hriata thing phur puya lo som ve turania a han ti chuan sang than khuma chuan e khai midang te hian an hrepal riau ange keini mei thai fa ang tan chuan fiam thu poa soi chi po vanisu lo ti thuaya zamboi chuan ka kan lalpa in adu sakzia chela tlang hriat ani a mei thai chung kwa ni maila izara mi hian mi chen hian min en lava kan lalpa po hian chutiang ngot chuan min hnarbi kin karing lo asin ama ungur pui hi idu zong ani lote ani chuan chu zong thu san ni se atile bawa ni lalfanu ngur pui hian sang than khu ma hi amit mei voi tam tak alo hu to a thian nu lian pui hne na po hian voi duai lo alo soi to nge boka chutiang chu ni ma se ngam lo chala chil hnom pal chu hlavin sang than khu ma hian alam a hoi du lo mai zok ani an thing phurna hmuna khan savathai na hnu ma a om nual awangin an thing phur an ho hnu chuan sang than khu ma chu tlai lama kal la in savazan riak chu achang khot laia pali ngot akapa apute ate pakhat anni in pakhat siamin pakhat le chu an ram chhuah hlana anu le zamboi lo tan aka chu karkawin alet ling chuan bangthlang lama chuan akhaya pakhat chu khai chuakin ravitenu fa chu apeve boka sang than khu materam chuani turata na ruat khowar ar chu akhuang thliaya sang than khu ma chu amut na atang chuan rang taka in per thau themin amut na chu azial fel thlapa ho turin zolbuk bo bel chu abo liam zui ngal zata zolbuk kot athen chuan a han hoi kuala khuwa awartan ir chawani tharal tur chu khowar hun ngak ni om tak chuan khothlang lama chuan dul rai hian a enga in a thlen chuan khuwa po awar chop chil ve ngal boka he mi tu ka ma taka a tho chan chu an in kota thingtlon alo put khom ve de chu han tan buna a om lo hlana anu le zamboi ten an che mai theilo ta kin ti in han che sak chu adu ani ti chuan thing chu han tan ngal molin atan zo chuan tua tok chuan a chek ke le veka thinga zo chuan tuk thuan an la pei lo deuh bok nen rilian ata in na chuan awa chuang kai zoka rilian nen chuan han ti luamin tuk thuan ei kham lama kot chua in ngak tur chuan anin hrila a ho ve ta a phur chu anu le afar nu chuan an lo siam sak fel diam to a silai hlo le amu de chu tamfe chu a han in khung boka a silai chu sahriak le na han chul ma min lak mai thei tur chuan bangthlang lama chuan atunga tuk thuan te an bar hnu chuan zan ngariak bu fai nen chuan kot chhuah lam chu apan ta
muam da vel a thut nu chuan valupa thang bila le lian khaw thanga an lo thlenga an hnung deuh lawkah chuan ri lian a le sel thuam a pawh chuan rawn zui zatin an thlen kim chuan hrang than khum a chuan u thang ti nge silai i lo hawl chhuah ve lo le a lo tih chuan valupa thang bila chuan tun tum chu in hnung zuin buk ka ngah sakang cheu a ti mau maya hrang than khum a chuan nang berin silai i hum lo chuan a han tih chuan mai maya hei silai fungli ngot kan hawl chhuak ka lawm le ti in kheile kalang ule ti in khaupui ram lampan chuan an in zui ta thliah hlawma chhun lai vela chuan vom tlak lui thlengin an han chawl ha dama an chawl halte han in hnang fakin an han in phih fai sang hlawma vaibel te han lakain muam da awm vel an chawl hnu chuan an kal le ta tlai lam ni sukchen vel ani chuan khaupui ram chu an lut ta a ram te chu han en reng hian a saza ramin sajuk le sadang pawh chu a awm duh hmel hliah chuan an hria a kal zelin luite an thlen chuan luite kamah chuan ria buk an han sual ngal zunga ria buk an sual zawh chuan thingro te an han fawm khawm le ngal zunga buk kawtah chuan an chhep vum thur tamaya chuta valupa thang bila chuan thanga le thuam a khan zanria hme tur han zawng to un keini pathumin ei relin maute kan lo sa tanga rappui lian hem homin kan lo zar ange a han tih chuan lian khaw thanga le sel thuam a chu silai pu in anin ak chuak ta ngala hrang than khum a chuan an rappui zar tur mau chu sat ngal zungin tel lian fe tel hnih chu ron pu in valupa thang bila le ri lian a chuan robur le mau thei an lo buat sei ve mol boka an siam zo chuan ri lian a chuan ei a rel ngal mola chuti lain hrang than khum a te pawh chuan rappui an lo zar mol thunga chuti lai chuan sel thuam a chu lo haw in vahrit pachal lian zet hi a sahmi matang chuan a rawn phawra zanria hme atan chuan an puah ngal mola thim hmula chuan lian khaw thanga chu lo haw ve in sakhi pachal lian zet hi a rawn pawhaw zan mai boka an vahlim dar em vahrit an chhum lai chuan sakhi chu an han puah ngal zunga robur dangah chuan a chek chu an han chuang ngal zat boka a sadang chu repin a tuka ayatan sako chung chu zanri ai khama chhuma ti in a sir dewa chuan an dah thunga ti chuan sakhi chek le vahrit sa nen chuan puar takin zanria chu an bara zanria te an bar zo chuan ti vorin sako chung chu an vil boka thut muan ar a khuan hun awm vela chuan mutna te siamin an mutan ta a hrang than khum a chuan anu le anaw chu angai tua ve thin hle maya chutia angai tua chuan ngur pui chu ngai tua kain anaw thu soite kha a han ngai tua let nawa lal ina a han chuan kai zau changa ngur pui om dan te ngur pui thian nu lian pui hne na tanga thu tam tak alo hriat to de chu ngai tua kai zelin a thin lung hi kalama a hoi tak angem le ti de chu angai tua kai zela thui deuh zawka a han ngai tua chuan lalfapa tlang chang tur nge han nei sela atan po khosak anuam dona keini in chung khura han mo tur chuan ngur pui chu asang lu ani ti in lalfapa nge nei tur chuan adu sak zok mani ti chuan muthil zai mai po rel hlei thei lovin angai tua na chu akom zui zela a thian lasinula kha angai tua kai zela helai rama te hian a om ve angem le ti te tuna hian khoya nge a omanga enge atiang o min ngei tua ve thina ngem le ti te chu angai tua zela amu manglama tak ngial po a mu kha deu to awang chuan zat ina te hian mu ila o ti te chu angai tua nawa chutia angai tua na akom mol lai chuan atopa chuan alo mu hil ve tareng maya savasham no chuan hrang than khuma chu atihara
han in beng kang chu khua alo wa tran der to a ti chuan tho chuak ngalin ei a rel tana chutia a chet lai chuan midang po ron tho ve sang sangin an han in pui liam hloma a hnu rei vak lawa chuan tuk thuan ei po an pei tamai renga tuk thuan an pei fel chuan sakhi ko chung le zobu hui tui tak chu chang el hna chuan han chhungin mau theia chuan sakhi tui hang chu an han thli chuak le a ti chuan wal upa in bar hmasa berin a hnu a midang chuan an han bar zom ve zat boka tuk thuan te an bar fel hnu chuan wal upa thang bila chuan anau te ho chu khau pui tlang sang lama chuan a hruai chho hloma tlang sang atang chuan aram om dan te in ko hmu in thil thek ngo te chu an ra le lama chuan adur khui maya aram om dan te anin ko hmu zo hnu chuan walupa thang bila chuan khoi nge kei chu ria buk lama ka kir le to ange ron hlotling nge yang cheu ti in buk lama chuan akir san le ta hloma chhun zom le zel tur